lalpa Isu Krista mingin sibai traber kat buk chawa ei voin hi April ni somni pani ania kan appointment thar dam pareng pui sio biala hian haptakar nga le ni khat kanop na chiania pathian in he bial thara hian thil makro pui tak tak min mutir tran tle chhota kan lom khop mai karma salama pheichuan pathianin ringlo mi min pe ring thara lalpa mingin kan lom lu tani tikha tharin kan puang vele sim duwa son hei zingkar bo ruak nuam tak mai nuaya kin zinga hian ka testimony thu te han wan chhuwa vele kan duwa hei hria tangin kabul nai mai a hian thereng te tak te ring tak taka sham in rianga engte thereng nia lunglen thlak le maya so ta kan pi kan rala son budeng kholri ka sheboka alunglen thlak le mai budeng khola chuan jingkara te te kan lo herve to thina em khatin kan phura bukha budeng khol nei tu te kan zu khera tiang chuan chin khat herman kha chenga te ani thina tulai hian engza tak niang mo kina kan na zo tang chu ole tukin jinga hian pathian thu kanon ser du chang su Beisei le ring chungin ti hi ani kebar lui kama Israel fa te kha anom lai khan Babylon sal antanga zon le Ezekiel chu chu muna ta chu Israel fa te hena Beisei na thar petura ko chu ani Israel fa te kha sal antana wangin ru ro ang maya thil ti thei to lova te khin ania indona awanga ru ro an ru te po pa sang te po mun sang dar to zom khom chop le ngai tin lalpa pathianin thu apek lo chuan eng ma ti thei to lo nia te khin ania zol nei Ezekiel in larna amua phei chuan chung ru ro te chu an som rem ruma an ru ro satli mai po an lo ni in nasataka em to ro tlok to eng ma theina po nei to lo kha an ni atin ke som vek to dar vek to an ni nima sila lalpa thu pek le lalpa in larna lo theng chu zol le Ezekiel an alo muwa chuan eng ma the thei to lo ru ro phai ruam pakhata lo om ve to kha lalpa thu in sipai rual chak tak maya thil ti thei taka an lo in siam le ta ni ti in larna kha kan huwa aro pui khop mai ta chun lalpa thu zol nei Ezekiela nena ron thleng chu mishing fa pa heng ru te Israel chung ko pum pui an ni ngai te an ni chuan kan ru te aro zowin kan Beisei abo zota rod bowin kan omta an ti thina ti kha kan hmuwa rod bow omin an ru te aro zota Beisei na reng an nei to lo nima sala lalpa thu lo thleng chu hei hi ani chu wangin thu soila an hena lalpa pathian chuan heti hian ati ani ngai ro in thlan te ka honganga o kami te u in thlana ta ka chuati rang cheu tin Israel rama chuan ka hruailu tang cheu tin in thlan te ka hona in thlana ta ka chuatir cheu huna chuan o kami te u lalpa chu kani ti in riang nangmani ka tharau ka da anga in nungang in ram ngeya ka dang cheu ti chuan ke lalpa hian ka soi to ka tinge bukani ti in riang ti hilal pa thu chu kani ti hi kan hmone Israel fa te kha thlan hmuna om ang maya phuarin Babylon sala khan an oma Babylon sala an tanga eng ma ti theilovin beidong takin an omani nima salal pa thu lo thleng chu in thlan te ka honganga o kami te u in thlana ta ka chuati rang cheu ti hi ani thlan te hon sakin anom mai pi alama an thlana ta hruai chuak turin an thlana ta exodus nei turin lalpa pathianin a hruaya tin chu mai pi alama chuan enge kan hmu ramtiama hruai chuale atiamani aro pui khop mai chin hruai chuale atiam mai po ni lovin
lalpa Beisei na tharan nei the na turin lalpa tharau an ma nia omtir atiamani chu wangin lalpa pathian hian eng anga sual po ni to maila eng anga tang het po ni to maila sultan na sang kan lo nei thei ome chung munata chu min ruai chuak turin achak to ka ama Beisei na kan nei lo hi hlau ema kan thlan kan tan na munata min ruai chu a kan thlan kongka min hon saka arama min ruai lo hi engtik lai poina du ni ti helai bible hian min hril chiang hle in ka ria ama Beisei na thar nei tur le ama tharawa kan kha theina tur hian lalpan thumin tiamani voina hian chumi chu Beisei le ring chunga malam pan turin du sakna thar ka hlan che chibai thaber kan buk che ni lalpan mal som chero se amen